ram huai nula ziak tu ma sanga FWS kausan hruai tu pafel takina atlei rol lai kumsom pasar vel ani laia athil ton min hril hi amak danglam ema kan chop chuak le ange he thila ton hun hi kumsang ha jakwa somriat paruk July thania junior department zirtir tu ani lai ani apa ming hi ka hrata mai lova afapa ka ti hi he thumin hril tu hi ani ti in lo hrathiam mai don nia serlui bula apa in lo nei thina in rin ni tlai lo atanga a ho chuan serluia sangatam zet mai buar khat lai tur lo fuan chu a hmuwa atuk tolni ni ma se sangha chu mana chak tatlat maya afapa hnena a soi chuan afapa chuan pathian ni ni sia abaga Sunday school lama ka tul sia kal lo mayang tina hniala ni ma sela pa chuan kal ngai chu adu tlat sia wangin gelatin bom chu voi som pali voma siamin phur lo tak chuan apa nen chuan jing ni chhuah mai na in zui chuak ta a kalkong la chu a hnimin palkuak chop ngai ania dai tam em mai boka khuatanga ser lui thlen ma kongchan vevel bel lei kon an ti an thlen chuan an pi arala an ma ni tok zong meicha pakhat lokal hi an hmuwa an omna ala in hlat em awang chuan en zui lem lo chuan an kal zela in chung dung chen or chawan lakal manang tia chuan ral hlat taka an meicha hmu chu an hma chuan alo ding reng to maya meicha sang lam samkir hangai no pei an tiang chi hi ania leather jacket dum ha in puan chei bia a puan bi hi fual em awangin pei khoka bun le bun lo po hriat thei lovin a khu thav veka ram hnuai kong hnim tak le dai tam na hmuna kal ni si a hu mi box si lova apa chuan tunang jing hma taka meichhia le ngal ram hnuai ani sia khoya ngai kal don tina zota chu meichhia chuan nui ar pa in kolasi pa kala tum thu a soya afapa chuan apa beng bula chuan mihring ani theilo ram huai ni hi atia apa po chuan ani don hi tiin akal san le tamaya afapa an kalve tur chu ama ading tatlat maya ngun em mai hian mun le muna a en tareng maya ri tok fe ngoi nga chu nin a thlir no chuan kha bomin vakeng hnem ve aron ti tamaya arok saya bom a hre thei tamai chu makati khop maya apa au atum lain kong ko ya lo kal liam dai to mai sia mani chaw kal ka pei to lo sangha po karon en vek to alui ma la ke chan ve bakin man chuang lawang min zui ho le mai ro tina thlema a hlau em awang chuan lalpa min tran puila hoi san na min pero tina tong ta ya chu hmeichhia chu tlan pelin apa chu thale ta a luen thlenga sangha an han bom chu engan ang thei ta reng lo maya ni lenga an bom hnu point ke chan vevel bak chu an man thei tami lo maya ni he thilan ton atanga chawlkar ni hnuah chuan he hmeichhia tho hi an khawthren oma ain lar le a an khawthren oma chuan pa upalam to auto rickshaw khalin khawthim hma deuhin khawluh dawn kawng thlang kham hling zinga hmeichhe pakhat leather jacket dum ha pawnfen chhing feng samkir lo tang reng mai chu a hmuwa ama mai chuan a lak chu a theilo awangin khaw chhunga tlangwal ho chu a puna tlangwal panga lai mai chu hmeichhe la chuak tur chuan an kala chu hmeichhe tan na lai kham an thlen chuan hling zinga chuan alo la tang reng maya mel chelo ngai no pe tak mai pawnfen chhing feng boxi chu chan chhuah po an phur tlang khop mai har sal tuk lovin chu hmeichhe tang chu an la chuak thei tamaya ling jing tang e tilo chuan a taksa ling chun na emo pem dang eng ma anei lova ala chuak tu te po hian mak chuan ti viau na in ngai that lo nei ro an nei lem lova chuti him dam piala an lak chuan nuwa chuan ka bek khila hian ka thei ngila milo lak pui le teu tin an chhak tlang lam chu ko ka tlangwal rual an ni poka chu tiang ang hun thim don hnai to a nula le ngalin ram hnoi lama kalpuya som chu an phur lam khop mai nula bek thei ngil na hmun an han thleng chu puk zau thadeu mai hi lo oma mi parwal an ni boka meiche bek lam po chu ngai tu to lovin chu puka chuan amalte tein an fight ta theu maya
mei che om ne mel takalang si chu atua ma chuan an hne ta reng lo mai a an zianga no pang ber le fight na nung ber tu chuan an ngai tua chianga a thian te bula chuan he mei chi hen pang tiluma nei lo reng a ti tamaya a thian te pawh chuan an han ngai tua chianga pang tiluma nei lo ti chuan hra chuak ve ta a bakleng in chu hmeichhia chuan tlan chiat san ta rengot mai ani hemi hnuah hian painar kem a in lar ve le ta thunga hetah hi chuan a rapawm zawng in a che ta thunga vai ho chu a in siam chiat khuma a bob te thlonin a pu a vai ho hlau chuan an kem chuan ro san ta rengot mai ani zan khat chu chhung ko pakhat hi chhung ko pawimawh aizawl atangin scholarship pan turin bolero in an chhuak a kawnga an tlan lai chuan an hma zawn la hla deuh hlekah chuan hmeichhe pakhat sanglam deuh sam thur bu mai hi ban pahnih lo pharin kawng laiah chuan a lo ding reng mai a a bul hnai an va thlenga driver in a motor a ti dinga an han en chiang chu kawng atanga fik khat awm vel a sang boruakah chuan a lo awm reng chu niin hmeichhe ho chu an rak ta teng tung mai a driver lah chu mawlh tu awm ang mai hian cha chang lovin a lo thlir veng mai thunga tlan ta che ram huai ani saw an tia an au tak nuai ah chuan ron har ta thut ang mai hian a motor chu hman hmuhin a ti nunga an sutlang ta pawp mai a an sutlang lai hian an motor chhung chu a ron ui huk an ti a kan nau pakhat hi a thian pa nen scooter in zana aizawl atangin scholarship an haw thla a zan re a ram hnuaia an tlan lai chuan an hma lawk kawng sirah chuan hmeichhe tlei rawl te lo ding hi an hmu a an tlan chak awangin a zawnah ding lovin a piah deuh hlekah chuan an ding a an va hawi phei chu a lo awm tawh reng lo mai a ngaithla lo tak leh hlau tak chung chuan hman hmawh takin an tlan leh ta ani tu khat chu pa pakhat hi aizawl atanga seling thlen hma deuh kawng kual deuh bulah khian ram kal turin var tianah a chhuk thla a heti lai hian kawng chuk thla hi kawng mumal vak pawh ni lo kawng tum ang deuh mai mi pahnih pawhin tawk se in leh pelh har sa tur khawp a kawng te ani a a chuk thla zel chu lui kawr thlen thlak hma deuh hian mi pakhat a lam pan a lo chho hi a hmu a tun ang zingkar lutukah amah tawk zawng mi lo kal chu maka tiin ngai that loh na engemaw tak hi a nei a inkal hnaih zelin a in tawk ta a hriat ngai mi lo ni reng lo mai a chu a tawh pa chuan chubai tumin a kut a rawn phar chhuak a an han in chubai chu le a kut chu a duh vek a ti lau thlabarin lui lampan chuan a tlan thla ta rengot mai ani kan in piah lawkah hian putar pakhat fel deuh mai leh ko hran mi kan inah pawh rawn chuang kai ve reng thin pu ang tak taka kan en hi a awm a zan khat chu a tu te damdawi in a awm hi kan turin a kal a damdawi in awmna hi khawchhung mahni se khawmawr lamah ani a in din loh na hmun reh tak mai thui deuh tak kal tlang ngai hi a awm a thla en zan ani a chutia a damdawi in kal chu zan laiah a haw a kawng reh laiah chuan a kal zelin kawng kual lai kawrruam zau tak bula thlen hma deuh chuan a chhak lawk kawrruam bula tuipam in pam ri chu a hria a mak tihna pawh nei chuang lovin tui an va chawi zan ve maw le a ti ril ru mai a kal chho zelin chuti lai kawrruam a han thleng cho chu a ti tu hmuh theih si lo chuan ama in tui chu a lo in pam a hmun leh hmunah chuan a thlir a ama in a in pam ri reng mai a awm reng na chi ni a hriat lo awangin a kal san leh ta a thui pawh a kal hmain ama in a tawp ve ta ani ka hlau lem lo a mahse thil mak tak chu niin ka hria a ti a thil mak lam sangha chakua samkua pahnih chho velah khan republic veng lai biakin chhakah sawn an ar ho kha zanah hian an ai vak thin a an zu en thuai pawhin engmah an hmu ngai lova ar ho pawh chu hloh nei ni awm takin an fukna an lo dinga an lo phawk hru hlawm tih mai lo chu engmah danglam vak pawh an hmu ngai lo tichuan ar ai chu zan khat te a reh a an ai leh chiam thin a an ai jing ta tulh tulh mai bawk a a hnu engemaw chenah chuan ar an ai leh ring thuai tiah a lo awm ta thin tlat mai ramsa sehna hnu hma a awm bawk si lova thawm dang engmah la awm bawk si lo an buai ta viau mai a chan te pawh an chang ta a khawtlang pawhin an hriat pui tawh ani engmah an chang chuak mai thei chuang lo
an chan po in ara khoi tho zela an chan reng line ar pathiar kon te po aring lo tliak ringot mai ani hei hi a chan tu manan hra thei talo ani ber tum khat chu sarivai thun ang chi hi an that ngei maya ma se ar ai le thile thin kha are pha chuang lawani thlashang han ti tur chi engma om chuang bok si lawa huna kal dewa akha tual tuala are tamayani ara suat fe man thungani a chan tak han soi tur tu man an shelo kan pulal mangaya le I voi kha chu ramwa ka hei sang kha jakwa somriat par kum velani ya sakira tlan chang ani heng he a chutia sakhia chan lai chuan sakhi patal mam nal deuh mai hi chang chuak ta hlol maya lom taka ka atum a han tin chi a khan kha sakhi lu a khan an kom thlang pa lu a mutlat zela tin lawa a en chian chuan sakhi pa ngai dik takhian ni loi bok si silaya a han tin le thin po in an kom thlang pa mel bok a mu zel maya makati khop mai ramwak mi an ni a thom eng emaw chuan hre thin ma se ka hmu han ti tur ang chi ala nei ngai lova lo po hlau lem lo ma se makati khop maya ka lui chi ni na hrelova a kap du talova sa ka rin to chuan lo wangin a ho ngal tak nge ani o konga po eng ma tok ta chuang lova ti chuan khua in na saberalan an thei tan na lai vela thlen chuan an kom thlang pa bok chu ram lam pana akal la to ka anin to hmain kong chhaka peng chho ta dai thunga ti chuan a pen na lai tang chuan a han kowa thang tuan om lo ti chuan zial juk pa in na lo nga ka reing yelang ha nu po a lo le tak si lo a chuan zan ria ka ram wa tu mani ringin a ho san ta a ina thlen chuan an kom thlang pa chu lo thireng mai ni jing lama a khua sik seng senga a zual thuta a lo thirengot mai ni hetiang soi hi ka oi ngai lem lova kamit nge in ka mutlat si ani ati ani kapa te tlei rol lai hian sentlanga an zina apute apu zonte ina an thlenga zana hian ar hian ai le vak vak mai thina an zu en la in engma an hmungai bok si lo dar riat vela tangin an ai tana an hnu muthun to vela chuan an in banga ron zut chho ta thina aran ai dual duala chumi zo chuan in bang kha ron zut ta thina ni atira ar ai khan voi ni an zu ena apu khan ena ngai lo tiklata banga ron zut po chu ba ka ni chu ati sak maya ti chuan zan khuain akha tokin ati buaya ema zong chumu in khu avar ve tamai boka arthi po om chuang lem lo boka ti chuan zinga an then om pa aron lenga anui ni zana puringa te ka ti buaya an ar te khoi sakin an bang te ka zuta ati thuar ron soyani hei hi apu kha chuan alo ring sa to alo ni a ama po in midang ar le in alo khoi to thin ani pitar hi adam lo chuang lova zana po mut pa ngai na mu hil tho ang chuan awmani pichal vungi leit khan an tlei rol lai mi a soi pakhat chu nu pakhat adam lova a khua sik na sa khop maya then om ten an wen pui nge a ti chuan dam lo chu tong vai reng maya tu te emo hi a betrina a tong vai dana tang chuan ina om ni lovin undang dai om ang hian ani ti chuan chu ti an men pui jing kho war don nei lama hian an in bul lam khuang kung atang hian in chung ron deng tot ri hi an ria a mei che ho phei chuan tre tur nge a an in hi di in vekal ani lam khuang ra lai ani lova an torchlight nei ang anga an han en po in engma an hmu bok si lova ti chuan mak deuh chu hetia a ron riek dut nu lok atang hian an dam lo chu a zia tel tela khua var chuan a thu pei to ani ti chuan chu nu chuan ni zana khan thlia te kan changa zari an khaw then oma thian nu boral to tenen lowa kan thok pheya then khat chuan bu te po an thuai thum saka ti lo tura ka ti poin an ti lui tlata alo nei tu hminga soi hi ka fe to lo ti chuan kai chu in thlengin min ron thla a in chunga tang hian min ron do pui ani atia hemi alo nei tu a soi te bu hi alo in thuai chhum treuh tak tak ani hei hi chim luang an om lai pulal ro na khan an ton min hrilh thin pakhat kan soi le ange an tlang wa lai ani a sang khat chakwa samli vel ani ka ring mau zam rama anom lai ani tum khat chu nulan ri ma
tlangwal pawh a awm ve nual nghe a an lenna hian veng mawng lam deuh a ni awm e chuti a hlim taka inkhawm lai chuan thawk lehkhatah an chhak lam a in chu hruai thum ang mai hian a ri thawt mai a nu ber pawh a ṭe tuar a pawn pawh an thlen hma in an lenna pawh chu inting tla chuai khawp leh liang ri thawt khawpin inchung chu a rawn ri ve leh rawp mai bawk a tichuan an in tawp ber a ri leh thuai mai bawk a pawnah an tlan chhuak a torchlight an keng fur a a rikna lam chu an han chhun chuan in tawp ber thlanga khiangkung lian pui pui ding ho chu a lo che luai mai ani tlangval rual an ni bawk a zuin an han chhun ngial pawhin engmah phei chu an hmu lem lo a a chhak lam a rikna ho in pawh chu a lo che bik chuang lo a tichuan an khua upa ho chuan inthum kar a rawn che ani an ti mai a ma kan tih thu leh hmeichhe ho phei chuan rei tak an hloh thu te naupang pawnto pawh rei tak an awm ngam lo thu te a sawi ani pakhat leh chu pukam lo a veng hlui a awm thinin zawng linga an awm laiin tleirawl te an nih lai hian thawk khat lai chu zan laiah khawchhungah tlungpui rawn kui vak a ching a hetia khawchhung tak tak a rawn kui hian an khua nih lo leh khawṭhen awm hnaiah mithi an awm ngei thu a sawi tawh a damlo lawk an awm lo pawhin sarthi in an thi tho zel ani hei wang hian an rap em mai thin a tichuan an khaw pasal ṭhain a chang ta tlauk mai a kan hnih chuang an chan hnuah khawchhungah a rawn kui lai taka kap hlum ta ani hemi ṭum pawh hian an khawṭhen awm ramvak silai in kap an lo awm leh tak tho mai mahse he tlungpui a kah hnu hi chuan tlungpui kui an hriat pawhin chiatna nen a inzawm tawh ngai lem lo niin a sawi chu bakah he tlungpui ang hian khawchhung tak tak a rawn kui an awm tawh ngai lo niin a sawi bawk amah hi tlungpui pa ngai tho ani a mahse a lianin a sen deuh thung bik a ka hmuh tawh a lian ber kan ti ṭheuh mai a ti ani puthang lian a khan tawn mak deuh a nei bawk amah hi saizawh khawchhuak a niin ka hria upper republic ah khan somriat lai khan mistri ani thin a hei hi tripura zangpui thlang lam ramah a tawn ani tawitarawh tlan sak hi a chang a tichuan hun engemaw chen a chan hnu chuan tawi lamah chuan sathawm ni awm tak leh thil ei thawm ni awm tak hi a hret a silai leh torchlight meh belin a han chhun chiah chu sakhi ang deuh si a hmel mihring ang lek bawk si hi a zu chhun fuh ta hlawl mai a kap lui ta tho nghe tichuan a tlu tawpah mahse reilo te a rawn tho leh a ke pahnih in mihring ang hian a ding ta mai a tawitawkung a channa lam chu rawn panin a rawn en chho a sakhi hmel ang tawh lo reng ani awm e chuti a rawn en chho pah chuan a awmna thingkung chu a han sawi tak mai a amah pawh sawi tla ṭhelh nghe ani mahse engmah ti zui lovin a kalsan a pikah a lut ta a kah hnu phei chuan a hmel a rap awm hle in a sawi nuam a ti lo hle a chhuk sok a in lam panin a kal ta nghal a kal chhung zawng chuan a sir atangin a rawn vom lo leh thawmmak tak takin a zui kawng tluan ani thlam pakhat a han thleng a tah chuan mian lo awm hlo a riak ve tar ngawt mai ani heta an riahnaah pawh hian an thlam hi voi thawm a rawn sawi a tlam hnuaiah te chhak lam leh vauah te thawmmak deuh a awm zan khua ani awm e heti lai a channa thlangah hian sih a awm nghe a he sih huai te hian tuikuk pa pakhat an sawi sa nek tawh nghe ani awm e he an sawi sak chung chang pawh hi ama khawp mai thil awm dan duh tawk phawtang a thui duh mai tual sumsu leh zun hindawt te pawh hi a awm tak ani heng hi ka phuah chawp ni lovin mihring leh khua pawh hi a tak vek an ni a an sawi ngei ani a bikin mak ka tih then chu thlachhuak a mi ar leh mahni ar ngei khawih ching te thian te mulai tih buai chiang te hian an thlahak an control thei lo thin nge niang a astral world ah hian an zia a dang lek zel zawk ni ang